Hei hi ka in bulah ka in bulah hetiang hi pangpar te ka kawt velah te hian tam tak a awm a tah hian rose par te pawh a awm a chuan tiang hi a ni a chuanin tah hianin rose a la ni tiang hi ka in bulah a ni a mahse thil mak tak mai chu he lamah hian. In zo ta he lamah hian amah in a ro a rum tih pawh a awm chuang lo amah in a rah tur a rah ve tawp mai a ni hei hi kan heu nghawng e aw a rah tlat mai a ni amah in zawm chawp pawh a ni lo siam chawp pawh a ni lo lalpan a awmna hmunah a awm tir ve tawp mai a ni a ropui khawp mai thil ropui tak a ni. Unau duh tak, tuna i nitin nunah khan hmun ro takah i awm em? Hmun khawhar takah i awm em? Khawiah nge i awm? I awmna hmun ai mah zawkin i rah nge rah lo tih kha pawimawh zawk a. Nangmah i bula awm te kha rah thei lo te pawh an ni thei, hmun ro tak hmun te pawh a ni thei, lungchheng che kar pawh a lo ni thei. Mahse, van lam nena inzawm tlat chuan khawi hmunah pawh awm rawh, lei charah pawh awm rawh, tui awm lohna hmunah pawh lo awm mah rawh. Engkim siamtu Pathian, vante lei te, tui finriat te, tui hna te siamtu Pathian chuan i awmna hmun atang ngei khan nangmah chauh pawn a rah tir thei dawn che a ni. He sam tawk kung pakhat pawh hianin a bulah mi dang tam tak a rah theihna hmun tam tak a awm a, rah lovin ama awmna hmun khaw ro te ah a rah. Hemi hmun atang kilometre sawmah sam tawk kung tam tak a awm, hemi hmun atanga kilometre khat, hemi hmun atanga meter sawm velah hmun tam tak ah pawh an ni thei i ti teh ang. Chungah chuan sam tawk rah tam tak a awm mahse he sam tawk hi chu a awmna hmun hi ro pawh lo ni se, a awmna hmun bul vel hling kar pawh lo ni se, a awmna hmun bul vel kha pangpar a bul velah pawh lo awm pawh ni se ani chuan a rah tlat. Engvang nge chung lam nen an inzawm a, rah tirtu chu chung lam thil tih theihna a ni zawk a ni. Nangma nunah engtiang ngei nun ve harsatna te, buaina te, ro tak te, hling karah te, engmaw changin pangpar karah te, engmaw changin ah enge ih hlimna karah te, engmaw changin harsat em em na buaina karah te i awm em? A pawimawh zawk tak chu van nen i inzawm a nih phawt chuan i rah dawn a ni. I awmna hmun kha khawi hmun pawh ni rawh se, rah tha rah chhuak turin Lalpan a duh che a ni. He samtawk kung atang hian lo zir ve la, kei pawh ka nunah ka zir a, harsatna tam tak ka nunah hian a lo thleng ve thin, buaina te lo thleng ve thin, i rah chhuak thei dawn lo tiin min ti thin, mahse Lalpa chuanin hei hi chu a rah tur a ni tiin min lo thlang tawh a ni mahna, Lalpa chuanin pakhat te pawh ni mai la, ka rah min phalsak ve tlat mai a, Lalpan rah rah chhuak turin min duh ve a ni. Ka bulah mi tam tak te ka bulah rah awm lo mah se Lalpa chuan rah chhuak turin min duh a ni. Unau, tuna i awmnaah khan rah chhuak turin Lalpa'n a sawm che a, rah tha rah turin Lalpa'n a sawm che a ni. He sam tawk kung atang hian kan zir theuh theihna turin zirlai duhawm tak Lalpa'n kan nunah min pe theuh rawh se.